WhatsApp hian kan lutanga tichuan helai chung thi tu ta hian kan metanga kan lutanga settings a hian kan met lenga kan lut lenga tichuan kan tuai chawanga storage and data hian kan met lenga kan lut lenga tichuan helai network usage a hian kan met lenga tichuan helai media le Google storage te message te status te heng hi kan pai thol don ni kan reset don ni kan WhatsApp ti muang tu kan WhatsApp ti chak lo tu te ania hei hi kan reset ngai lo wa hitia kan dareng chuan data usage ka alo pung chho zela 1GB 2GB 3GB thlengten hei hi ein call chho theini hemi ein call chho tam hianin kan WhatsApp ati muanga ati stuck zuk theini chu wang chuanin heng media te Google storage te message te status te hi akha token kan reset thin turani chuan helai anuai reset statistic tia hian kan met donani kan reset donani tikhan chuan kan pe kanga kati zong khania kha to ka network usage hi kan reset reng lo chuanin kan WhatsApp tang zuk var pu pangchi te khateng chi kha ai hianin asiam thinani kan WhatsApp te timonga chu wang chuanin akha tokin kan reset thin ngai donania